Xuân chu lệ xe nhiều tới lâu lặng lệ in Xuân chu chuan u nao pa tiang hian ti su ka sil to che kha ama ka chuan mangai na kha ka lo she thiam ngai lawa ting jaw ka ton nu hi chuan mei chia le mi pa in mangai na hi ka she thiam ve to lom nang chu ka u nao pai ni rengang alo ti a xe nhiều chuan ma se thi sena in som na po kan nei chuang lawa jaw ju min no lo sham ro u nao nuwa ta na kalak nu chele kha le chen ka lo en kol to na che wang po khan ti in akwa lui tlata swang chu chuan ma se ka ati man che a ting jao chu lo lut ve che in Sheniu in swang chu lo kwa mu chuan thin rim ngal phatin Sheniu chu moi thi khop hian arun nek thal to pa khoi chun som tu min swang chu chuan imol ta mi ti in lo danga una pa icha em ti in Sheniu chu afa boy puya Doctor bula kalpu yang ti in kalpui ngal mo yatuma ting jao chuan akuta lo manin tu in nge kalpui ro ti che ati chuan swang chu chuan akuta man tak chu thaluin akalpui ta thawa ting jao chuan thin rim tak hian bang chu atnika damei lo lang ve thu tin lau thong deuh hian ting jao nga ti nge nangma in tin ti pa hian akut chu arun shuk saka song swang chu hi chuan ati ve ma ani adu tak tak lo che ani hi Sheniu hi ma na changa adu to kha ani a ingtin nge tun maya aril ro thak thu thayang ti pa in akut chu ashuk sak mol mola ting jao chuan akut ashuk sak na chu pai thla popin kalbau ro alo ti a damei chuan ting jao min han ente inge song swang chu hi a that bik em na chung ko chuan thampo anei lawa enge ke ai a that bik na ti in lo zota ting jao chuan nang hian min han ente ani le he in sa na iken mek hi khoya changa in nge ti in thin rim mel tak hian na zota damei chuan Mr. Femin pek engatan nge chu chu min zo alo ti a ting jao chuan ani chuan kha jeng ju yi rim kha ta hian ka shetlat thin rim deuh tak hian a te le a damei chuan lau thong deuh tak hian min ngai thate isha swal mai mai ani kha ati cha chuan ting jao chuan lo rekin jeng ju yi kha lo shilla ka hnunga hian engthil boi ma ti lo tum to su se ani lo chuan jeng chung kwa hi he ramachang hian ka ti bo la lang chuan nang khatyang thil kha voi khat ma soile to ngai su ani lo chuan ka kaltir mai mai to lawang che kalbo ro thin rim takati in akal san ngal da ya damei chuan khu bor bor pa hian nang mi mol alo ti a room atang chuan chuakin jengjoi nen chuan anin to ka muda mei khongai thak ting jao chuan ilaka po khongai na alantir chuang na nge email chat na po ani chuan adu chuang na nge tlom to mai ro tia han koi pa vela tum chu handamai chuan ilo boy na tur om law ti pa hian akut chu avei son saka jengjoi chuan thin rim mai lola ka ngai to ve che alom alo ti vela damei chuan nang hian min ngai to na thin lung inei ve ti ka lo she hleinem min hla turin ka shil lok che chuan ti tura ka ti che kha itm imi chhorte chu anin peisa vek to mo lo ti in jengjoi chuan pe vek to chuan song swang ju moi na hi kalatem chin mya lawa min lo ti chha sak suang che thoveng tak hian alo ti ve a swang ju chuan Sheniu chu doctor bula lo thlen pui to in doctor chuan damdoi te alo hnoi saka ni ni nu vela chuan adam mayang doctor chuan lo ti in swang ju chuan kan lo me doctor ti in doctor chuan akal san ngala Sheniu chuan jaju min langai to reng ani hi lo ti in swang ju chuan unau pa thil shil tur cheka nei ti in adinga Sheniu chu lo ding ve ngalin o han soila alo ti a swang ju chuan min la a chat takin min en kol boka I chat na hi ka thengil to ngai lawang ma se ka mangai ber chu hi tiang jao hi ani ka ti pal unau pa ti in a kalsan le ngala Sheniu chu thin rim taka in hum ru in ama a an lo hlim dun na te chu angai to le ta khang huna te khan kalowan mol tak em ka mangai chu ka ma ange alo om reng si a in chir mel tak hian alo ti a swang ju chuan
ruma chuan a phone thlau kha valak tumin mi tu ti sha lo te hian a hnung lama tang hian nim hlum an lo nim tira in hual na party lam chu lo lang le in jifeng chuan tingjaw bula chuan engi mu chu isoya nga ya ni adikem engei vati a mase thinrim lo la ti in thil thleng chu lo zo chwa ve ngei chu alo tuma shenu chuan lo pan phein an bula chuan engma soilem lo hian alo ding ve a tingjaw chuan khonge swang ju ti in shenu chu alo zo ta shenu chuan makti mel tak hian nangma zong tur che in alo chwa ma sak zo kha alo ti hu a tingjaw chuan lo thon mel tak alo en le dringo tin shenu chuan swang ju chu bia ka tum nga la tingjaw pon kol ve nga lin swang ju chuan ala theilawa me che pakhat hian thil thala walo thlengania lo ti phei vak vakin mi song chu mi tu ti sha lo te hian an lo ru bo da yania alo ti pheya a mel chu a lo thon mel hle makti mel tak alo en thu tin shenu chuan engtin moi soi alo ti a chunu chuan ania lom ka thil vel ti fel tura ka kal la yin ka hmu lom lo ti vatin tingjaw chuan khoilama ngian kalpui alo ti ve nga la chunu vek chuan alan dan chuan tlang lama an kalpui alo ti le a tingjaw chu man hmu taka kal nga lin shenu pon zui ve nga la tuma mase anu in lo po dingin ramsa lo tak tak hit langa khian an omasin a lo lutuk ikal theilawang chuwang chuan police de ma sapotang chuan police in an zong don lom alo ti a shenu chu alo bu ngawa tingjaw ve thung chu akar lampanin songswang chu lo chang fan fan ro mi lo nga kang che kalo kale ti pa in akara lutin chak takin atlan chuaka swangju chu ni kho shelawin ram noi thim taka chuan alo oma chek te chu phe zoi zoi in swangju chuan a hlau em ema keima in minom tir su ti chel chulin a chapa atet lai chu she chuakin anu in akal san don lai ya chap chunga chel din tum lai te anu shonin in a changa a no chwa lai te khowot tak noya ama chawa om lai te she chuakin lau thong tak hian tunge min pui thei om ti sep sepin tingjaw hian lo zong mu ve cha boka swangju lo ti in alo pan phei nga la swangju chuan lo mu in atet la ya lo chan chuak tu pa nen khan mu kopin tingjaw chuan swangju lo su o ibula hi ka to ania engma lo tur to lo ngai to mel taka ti pa hian alo poma swangju chuan chiang lo roi hian achi or lai chu mu in a en fya nga la atet la ya achi thlau kha lo ni nge yin nangmai ni a ti sepa midang ho po lo thleng chho ve che in mi song heta hian I omem min chang thein omem ti ten an lo aw ve lo lawa shenu chuan jawji ti in alo aw ve boka ji feng chuan au khwa thim chan to boxi a ro hian suratum boxi a hlo om thei don ania lo ti in shenu chuan puk zongang alo ti ve a swangju chu tlang lama an shwai ti tingjaw wan asia ta a om dan khangai to le tin a do tak tak ti a she theya jawju lo chang fan fan ro I hi mani phot chuan tingjaw nen inin hmangai na po hi kapom sakang che ti in ril ru ha deuh hian akala yan an le ji feng te ti tir lo ni in yan an chuan swangju lo ru tu te chu alo bia a police ho tlanga khan an local to anya swangju kha athi ngei ti min chan sak ro u athi lo ani chuan min tha sak ngal don nia ti in alo nui saka miswal ho chuan mi song jeng jaw chuan phuar beta da turin min ti ringo talom chu wang chuan I thil ti tura min ti chu ka ti sak thei lawang che alo ti a yan chuan million nga ka pe ma support che anga min tha sak zowa adang chu ka peli ang che chuan ramdanga ka kaltir ngal bokang che ti ya lo thlemin chu pa chuan ole ni ro se alo ti a swangju le tingjaw te lo lang le in swangju chuan makti tak hian engtin nge ka chi hlui tak hi ibula om thei ti in a zota tingjaw chuan ka chan che khan omza nei lo ani hi chumi aya chuan itet te atang khan min hlau em a ramsa ang mai min enin katina don che emo iti a alo ti a tingjawin swangju a chan la ya swangju chi thlau kha mu in alo char sak le reng hi alo ni a
chuang chu chuan ka tet lai min chan chuak thu kha nang hi ini ti in a she chuak ve che a ting jao chuan a chala lo kuk zeu pa hian I she chuak ve che amo a lo ti a chuang chu chuan shen ina ka om nu khan kho sikna sa takin min man nga la engma ka she thei to lawa lom ma se min chan chuak si in na tinge shen chung ko bula min da dai lo ti in ting jao chuan khati lai khan hi chung kwa kha din mun lo om taka kan oma chatakin ke en kol thei lo che ka hlawa shen chung ko ne na da mai che lo chu ti thei ka nei lo tin ni lo lak le le che ka to ma nang ma te hian shenu cha kha I lo du to si a ti in lo changa song ju chuan nga tinge mi shil mai lo ti le in ting jao chuan shil che mo nang ma khan min hlawin min hla tel tel ani kha lo ti le in song ju chuan min dem thei lawang I lo le na piang in mel nel om lo tak I ron pu china I lo om mel thei zia kha lo ti in ting jao chuan kalel fanu te ni tin mi padang inui moi tak I mu renga engtin nge chu tiang mu chung chuan ka nui theyang lo ti in song ju chuan ani le ka ru le thei chi angem lo ti le in ting jao chuan soila engtin nge min rulang lo ti in song ju chuan a moya a kis zewa ting jao pon lo kis le tin chu ti lai tak chuan mi local thoman sha a ting jao chuan thom dim tura swang ju chu ti nga lin sulama son lo vakal la lo bi ru ang che ti in swang ju chuan a lo du lova ting jao chuan kal ro le a chale vek do na lom ti a kal tir chu tum luin swang ju chuan bi ru du nang a lo ti tlata ting jao chuan kal tura ti lui ve tlatin mi swal ho chuan swang ju chu an lo zonga khonge me likha a lo harani mo zong kwal nga lang u police in mu tiu lo tur ti in anin bia a an zong ta nga le ting jao chu lo lang thutin mi swal pakha zok chu aluwa lungin arun khong thlungal topa pakha zok nen chuan anin swal le nga la mi swal pa chuan rekin swang ju chuan alo mu a thinga ron votlu in icha em ting jao chu alo ti wata ting jao chuan a that thu hian alo changa swang ju chuan mi swal pa in ting jao re na a ngong chu khoi sakin ka chhai ti amo ti in a chapa ting jao chuan icha apyangin ibula ko om thinang ti chuan I lo hlim le theyanga cha hi in me law I lang chhevek ani ti in a thlema mi swal chu enin swang ju chuan tu lo tir nge an ni ang le a lo ti a ting jao chuan chu tiang min zo anga yami vo in hi jeng chung kwa le song chung ko in hwal na ani a hetiang po hi an ta vek ani boka midang ni thein om hleinem pu jeng ti lo chu ti in lo changa swang ju chuan ma se an ku ta tu om hi arap om reu a lo ti a ting jao chuan hun kal to ngai to chhuakin mi swal hawin anu million nga di la apek lo chuan an tha tur thuwa an vo lai velte a she chhuaka an ku ta tu na mi swal ta tu nei ang cha cha an nei ti chu a she chhuak bok jeng chung ko ho chu ani chuan khamini ya kanu le keima min ru bau tur ti tu chu jeng chung kwa hi mo an lo ni ti in a thin chu a rim em a mi pui chen khat chuan in hwal na hmuna khan lo ngakin atlai to si a an lak mu lo emuni le ti in an lo hlau thong ve em a shenu le ji feng te chu lo kalin nutation chuan awu I mu em hi alo ti wata yan chuan lo mel tak hian song swang ju chu athita nyang ka poisa chu ka mang thon lo ve alo ti wara damai chuan engtin nge ting jao ngati nge alo let ve lova ti in ji feng chuan ting jao po mu ani bik lawa tu man phone an la thei box si lawa police hawin an la zong mek zele ma se an la dam nge yem ti kan she lawani ati chuan damai le nutation chu nual nokin damai chuan engtin nge chu tiang ani thei alo ti a nutation chuan awu eng thu thar chalo po dongila tu ti nge he thila hian tu nge in ro zong chhuak nge yang che I chui chang nge turani alo ti a yan le jeng te chu in mel zewin shenu pon lo mu in anu bula chuan kanu lungai su ka chui chhuak em ang alo ti a